Tunlai Kristiante hlimthla leh thlamuantu Pathian ziaktu Lalfakawma an ti. Thla hnih thum leka Bible chhiar zawh hman te hian Bible thu hmanga Pathian pawl nan chang hman lo tlangpui an ti. Puitling zingah pawh Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers ti hmasa phawt lova Bible in dawt dan hre lo kan tam an ti. Mi thil menna sawhchiar stock ruk hrat deuh te hi thlan laihna kal khan an ni duh an ti. Darnawn hma zawnga biakin leh a chheh vela theu veu kual Darnawn ruala biakin a thu lut chuk chuk thin kan tam an ti. Kristian chhungkaw dinpui beisei awm lo leh neih ngam awm lo riau chili ka han hrilh ang cheu. Pakhatna, Pathian awm ring lo, atheist. Pahnihna, ruihtheih thil ti miah lo, fel deuh, mahse kohhran ngai lek deuh. Pathumna, kohhran lu ti hei, kohhran thingpui sen leh lu ti hei thei chi in koh thiam. Palina, Uai uai chhung leh a tui kan chauh thiam. Lungpawlpui duh tak, i lo tur lai Kristian lo riau bik em aw? Biak ina i kalin Kristian la bu leh Bible leh keng thin em? Inkhawm laiin phone khawih lo leh thil eng eng miah lovin i awm thin em? Sermon laiin i mu thlu ngai miah lo em? Inkhawm tantu leh thusawitu te Bible chhiar i lo ker ve zel thin em? Chung chu i lo ti bik tlat a nih chuan maw? I tunlai lo bik tihna danglam erawh chu i danglam hle thung. Nula te u, inneih hnua that tum chauh, kut ke kim, nu leh pa thawh chhuah ringa la khawsa reng leh rilru nat apianga khawvel lama tlan nghal zel tlangval ai chuan biak in i pan lualpui theih, thawh hreh nei lo, harsatna a tawh chang pawha Pathian bet tlat nachang hria tlangval ngei chu tiang tlat e tihpui atan thlang la. Chu tlangval kiangah ngei chuan i hlim ang a, i hlim ang a, thinlung takin i nui ang a, chu tlangval nen ngei chuan lungphak leh lo Kristian chhungkua i din thei ang. Kristian za a za intirama condom tel lova sex hmang lo tura kan inchah fo mai leh Bei ni lovin bai, mei ni lovin mai tih tur tih te a kan inchah a ngai ta fo mai hian ngeng a chhunin rilru a va ti hnim thin tak em. Tawngkam chi chhah chhuah ching, tawngkam na la na leh hle si, midang fiam chin tawk hre lo, fiam dawl leh si lo, Thawh hreh nei lo kawppui tur duh, mahnin thawh hreh ngah si, Pathian ṭih mi duh ve tho, mahnin ṭih chuang si lo zawng lai kan tam mah ang. Thil ṭha kan tih ve te hi chapo na tang min tintirtu a ni em tih te hi ngaihtuah thar fo ila a ṭha awm e. Nuntui hal tak nia i hriat khan Pathian a lo zawng fo mai thei a, nangmah zawk khan Pathian i mamawh ve reng tih i hre chiang lo fo zawk nia let le. A danglam ta khawp mai. Ti a mi sawi ka ni dawn a nih pawhin a tha zawng, a hmasawn zawng leh a puitling zawnga danglam nih i tum ang u. Thangthar nunninga famta tha siama kha lo tho lehin tunlai Zoram khawvel hi rawn hmu ta se. Sum uma mahni zawmna hriat hreh lo hmeichhia an pung zel te. Ni tlavan vuaia sawisel tur hria leh phun ang reng mipa an tam ta lutuk te, tlangval, nula ta daih an tam tawh zia hi a hmu a. Zonun. ze mawi leh mahni hnam phung kalsan zawng zela hma kan sawn dan te hi hmu se, a thuruk puan nana fam leh mai a duh rum rum hial awm asin. Mahse maw, a buaithlak ta ber zawk chu Tha siam a hnung zui ta leh a hnung zui hreh lo an tam ta lutuk mawlh mai hi hringnun hian hlimna, nuihna, harsatna, lungngaihna leh ṭahna te a paipawn kawp vek a ni tih hrethiam lo ṭhalai kan pung tual tual a. Kan pi leh pu, kan nu leh pa ten rilru fim taka an lo sual chhuah harsatna te chu harhfimin kan hmachhawn ngam meuh tawh lova. Min chher hriamtu kawng bum bo te chu ruihhlo bawi kan phah nan kan hmang ta thung a, mang an lai atang pui var tu hnai reng Pathian pan na chang hre loin a tawpah hrui hruai kan zawng leh mai thin. Kal ngaihna hre lo hringfa hi Pathian kuta a inghah tlat chuan a inghahna engkim ti thei hian kawng a kawh hmuh zel ang. Pu, kan harsatna te hi Josefa harsatna tawh te aia a dam lo va. Kan vanduaina te hi Zofa vanduaina tawh zawng zawng aia a dam lo va. Mawhphurhna kan ko a ta te hi Mosia mawhphurhna aia rit zawk a nih loh chuan. Sajaka te thian ho ang khan min chhan chhuak dawn lo pawh ni se ti chungin rinna nen kan hmaa meipui chu luh chhe zel ila. Den lum a nih dawn pawha Stefan-a thlamuan tlat thu Pathian ngei chuan min awmpuiin. Min thlamuan zel ang kan lawm e.